Rose hian pana thihna chungchanga ralna te kha min lo thawn ve duh nih chuan emaw ka fapa Osborne Rungmawia fanain hnenah in lo thawn duh nih chuan puan Mizo puan ang kha keini tan chuan a tawk mai a, a chhan chu ka fapa Ozzy tan pawh hian Mizo hnam leh ka mi culture inzirtir nan te leh hriat rengna tan te pawh a tangkai dawnin ka hria tiin a rawn sawi a. Amaherawh chu a pawisa ang zawng ang chi, a sum leh pai ang kha chu pana nu hnenah emaw a pa hnenah emaw lo thawn ta mai ta ula tin a fa hmasa zawk Bawihpui hnenah te pawh khan lo pe ta ula tha awm e a ti a ni. Engtik emaw chuan ka fapa leh pana fa hmasa zawk maw Bawihpuia te khang te kha a hmun khatah an lawm haw theih ka beisei a. Tichuanin a chumi tur chuan kei pawh hian theih tawp in support ka hreh lo va, engtikah emaw chuan hmun khatah awm hovin tiang khan a inngaih tlang takin kan la awm ka ring a, engpawh ni se anni hi kan tan chuanin mi hlu tak an ni a, an vai hian ka hmangaih em em vek a ni rawn ti a ni. Hei hi minute 23 liam ta chu a rawn post a nia chutiangin a comment leh tih vel kha la awm lutuk lo va, helaiah hian thil pakhat ka ngaihtuahna lo awm sawi chhuah atana mawi ni ngem phei chu ka hre lo va, amaherawh chu han sawi chhuak ta mai mai ta ila. Nge pana hianin fa hmasa lo nei a, tichuanin a fa hmasa lo neihna nu te pawh kha rilru na ve viau tur a ngai ta ila, amaherawh chu social media lamah a dak zau lo zawk leh a public lo zawk lo ni tak a, erawh kha chuan tiang hian kan hre vak lo ni mai a, va chhuih chhuah a va hriat tum pawh kha a tul lem lo va, ka rawn sawi tum zawkah chuan hei fa hmasa lo nei a, tlangpuiin fa hmasa te nena tianga boruak hi awm duh ang reng khawp mai a, i nupa inkarah te pawh maw buaina hi siam duh neuh neuh khawp mai, han inthik te pawh. I duat bik chu chu i duat lo bik i ngaihsak lo bik tih te hi awm ve thei viau a ni. Amaherawh chu Rosie hi chuanin am unau kha a hlutna a hrethiam a, maw i duat bik chu ti kha ti tih ni lovin thisen zawmpui unau an nihna lai zawn kha nu hmun lo mah ni se pa hmun an lo ni a, thisen kal khat thisen khat a chhuak ti mai tiang aw ka sawi thiam chiah lo chu tiang chuan lo nihna lai zawnah khan a support thiam khawp mai a, puitling ang reng viau mai a ti khian a rawn ti thlap mai a ni. A lam hun zelah pawh support zela kha tiang a tih te kha a beiseiin a a tum a ni kha an ti zawk ange. Chuvang chuan a rilru puitling viau a, tin hei sum leh pai ang zawng pawn a ngen lem lo va, Mizo puan hemi Mizo a hi eng eng Mizo a nihna zawn a hi tun atan hawi chuan Mizo te racist deuh kan nia ka tih tawh kha, Mizo ve tak mai hi kan nia chuvang chuanin hei hi Rose pawhin a hre fuh viau mai a fapa hi Mizo tir a tum viau mai, chuvang chuan a pa chungchang hi theihnghilh dawn lo a ni tih te pawh a rawn sawi nasa viau a ni. Chuvang chuan ralna chungchangah ka lo ngaihtuah thleng pha miah lo va, ni e, amah ralna chu thawn duh te pawh thil awm ve thei deuh mai a nia, mahse a lem lo a nih hian maw sum leh pai lampang a beisei lem lo. Enge a lo tul a nih chuan Mizo puan ha duh mai a, sum leh pai nih chuan ka sawi tak ang khan Pana nu leh pa te leh Khaime fa hmasa Mizoram awm mek te pawh kha khang te pawh kha a thawn thei ni tih kha tun tumah hianin a rawn tak lang a ni. Lo ropui tling viau mai lehlamah chuan maw engemaw update a awm chuanin hei kan en peih tawh loh hnu chu kan ti tlauh tlauh bik lo nia. Kan en peih a, mipuiin a kan ngaihven a, views an that chhoh te chuan kan la ti chho ve zel dawn nia tih kha ka rawn sawi tel ve hrim hrim bawk a nih chu. Nakinah in nin deuh tawh hunah chuan viewers kha rawn tlem anga kan en tha peih vak tawh lo anga, chutih hunah chuan thil dangah thupui dangah te leh thil viral dangah te pawh kan pakai ve mai aniang chu maw. Awle hei World Cup pawh hmuar kan lo bawk chho dawn hnai ta reng mai a, World Cup final ah hianin hemi first half ah hianin lo perform tur hi Justin Bieber te, Madonna te, Shakira te, BTS te heng ho hi lo perform dawn a, World Cup final hi pui takin a hmuhnawm in mit leh beng a tlei viau dawn mai a, heng te vel hi tun tum hian ka rawn tak lang ve hrim hrim a, kan lo hre thup tawh mai thei a, mahse chu news ah ka rawn tak lang ve hrim hrim a. Tichuanin tawp khar nan hei hian ti ve hrim hrim ila thain ka hria beng ti varah maw? DMNR inhriattir nan chuan hi Disaster Management and Rehabilitation tih a ni a. Heng department te hian in tun hnai ruah sur nasa leh fur an tan chhoah hian Aizawl district hmun hrang hrangah lei min te, lung tla te, retaining wall chim leh chhiatna thleng dang te a awm avangin Aizawl district mipui te chu fimkhur tur leh kan lo him tlan zawk nan a hnuaia tarlan te hi zawm theuh turin kan inngenin kan inhriattir a rawn ti a ni. Tin, veng khawtinin ah khawtina village council ang chi village local level disaster management committee te pawh mahni veng khua theuhah thu langa hma la tura hriat tir kan ni a ngen kan ni bawk a rawn tia hei kan awmna hmun theuhah tangkai vek a ni. Lei min hlauhawm te ruahtui tlak laia a tul anga khuh hul tur a ni a rawn tia ni. Lei min hlauhawm te aniang chu maw min mai thei dinhmun te kha Thei hram chuan khuh kha tha a, tin in tinin tui luan kawr te, tin tui chhe paihna mumal tak te siam a tih fai tur a ni. Chu tangkai lutuk a ni, tui hawk kawng bo ang kan tih ang chi, tui hawk kawng bo kha tiang kal nuai nuai khan lei min te hi siam ve leh thin bawk a. Tin septic tank kan tih te, soak pit leak awm leh awm loh te en fiahin a lo awm a nih chuan rang lama thawm that tur a ni a rawn ti bawk a. Thing leh mau thli leh ruahin a tih tluk mai theih. Chenna in leh electric wire delh mai thei te chu a ram neitu ten Forest Department te berawnin kih emaw a zar te thlak an ti tur a ni a. Tin, ruahsur nasat laiin tui hmun leh kawr hnaiah te kal loh tur a ni a rawn ti a ni. Lei min lungtlak theihna zawna kawng hmangtu lirthei leh ke kal te fimkhur tur a ni. Hei hi fimkhur tur a ni tawp mai, tlak hun tur kha hriat si lo va. Sawrkarin hmun him lo a tih kal tlang phal lo hmunah tumah kal tlang lui loh tur a ni. Lungrem chim mai hlauhawm leh tui dawng tam zawna awm te leh a thlang kawng hmang te tute fimkhur tur a ni a, mimal ram chhunga lei min veng thei tur chi hnim te sam fai loh tur a rawn ti a ni. Lei min ven nan lei min ven nan mimal ram awl ah thing a zung lei ti nghet thei chi te chu phun uar tur a ni a rawn ti a. Hei hi chu tuna phunna nakin a la tangkaipui tur a ni ang a, engpawh ni se hei chhiatna a neuh neuh a awm chho chuvang chuan kan fimkhur a ngai viau mai a, kha kha han tak lan ve hrim hrim atangin ka hria chuan chu kan zawm emaw zawm lo maw kan fimkhur nan inhrilh zin tluk hi awm lova fimkhur hi ngai khawp mai tunlai chu tih kha tun tumah hian ka rawn tak lang ve hrim hrim bawk a ni e aw. He pa hian a basketball shot chu a tisual hlauh mai a, Ngawi lawk, tisual kan ti em ni? Ni e, mahse a tihsual a leiah a ti fuh ta zek zawk a nih hi. I lo hmu em? He mite pahnih bowling tih hi an tum ve reng ni mahse thil thleng hi a thleng ang tih rinna an nei tam bik lo khawp ang. He nu anga thluak hmang zung zung kan nih chuan keini pawh buaina tam tak kan pumpelh thei tlat. A chhan chu petrol a lak lai hian a hnung a lo tlan motor chu misual an ni tih hriain a sahim nan a motor chhungah rang takin a lut hman tlat. Van nei kan ti em kha? He vending machine a cold drinks leitu hi an en teh ang. A drinks hi a kutah a dawng lo teuh sin. A tla thla hman tep a ni. Hetiang dinhmunah hian ding ila duhthlan tur a vang viau ang, a chhan chu lo en la. Mahse vanneih thlak takin a him hlauh a ni.